le thon thu kan ngai thale ang tuntruma kan thon tu ngai thak tur chu sazupui do izep ti ani man lai hian Benaresa Brahmadatta lalai hian Bodhisatta chu nunna ron nein sakai bakneya aron changa alo than puitlin chuan thingmuna a cheng ta a chuti hun lai vel ve tho chuan khothlang tuifin riat lam hnaia hian pam hmuna oma chung zinga chuan vilwa kung te po ading tel boka chulai chuan sazupui her hi a chenga ni khat chu sazupui chu a in ei por zo hnu chuan pam la toy ve tak hnuaiah chuan a bok zala chuti pa chuan engemaw angei to deute thuta khovel hi chheta mai sela ke hiang tin nge kom zelang le atia chuti lai tak chuan vilwa thei hmin chu pam na chuan aron tlata dup maya chu vele sazupui chuan a thom chu hriain hele nget takhi a chim mek ani hi le tin a zuang thova engthil chiang nge thleng ti po en chiang man lo chuan a tlan chheta chiam maya adang pakhat hian chutia thi tha tak mewa a tlan chelai a lo mu chuan engwanga chuti taka chi ai tlan tamai nge ni a lo zota chu sazupui chuan ka nge na che min zot lo mai te atia sazupui pakhat jok chuan ka nge na che kapu engthil nge nia tia a zo non le pa chuan a hnunga chuan a tlan ve ngala chuta sazupui chu a han ding deuh data hnunglam po en chuang lo chuan helai leite hi a ke chheme ka ni atia chutia a soita ka chuan sazupui pakhat jok po chu a hnunga chuan a tlan ve ta chiam maya sazupui dang pakhatin alo hmuwa adangin an hmu bel zela a hmu tu piang te chu an hnunga tlan ve zelin a topa phei chuan a sang tel chu hlavin an tlan chheta hul hul maya chuti taka an tlan chelai chu sakhi sangal loi rambong pa samak sakei baknei elk sazuk lian ber chi tele sai te po chuan an lo hmuwa engwanga tlan chiam nge an ni an lo zo chuan lei ake chhebek ani ti in an lo chang zela ani po chu hlavin an tlan chhevele ta zel sia a topa phei chuan ramsa rual te chu an tlan dul tamaya chutia ramsa hlawa tlan ngwa mai te chu bodhisatta chuan alo hmuta a an tlan chan la chu khovel a top don an ti bok sia khovel chu a top don reng si lova thomri engemaw hriat sual an nei ni nge yang engemaw tal ti katum ani lo chuan an thimayang an nuna ka chan hi mangai ani ati rel ruwa ti chuan a sakei baknei tha mang chuan an hmalama chuan a tlan khala tlang bul thut a thlen vele chuan sakei baknei an ha hum dan ang ngei chuan voithum a ha hum ta a chutia sakei baknei a ha hum tak vaka chuan an hlau em meya hlawa an tlan chelai chu topin an ding khom ta to maya an jinga chuan sakei baknei chu a vei thuaka chutianga an tlan chiat chan chu a zot ta a khovel hi a chim mek ani ti in an changa sakei baknei chuan chu tuin nge hmu ti in a zota sai ho hian engkim an hria lom ti in an changa sai ho a zo chuan kan hrilo sakei ho vin an hria ti in an lo changa sakei ho chuan samakin an hria an lo ti ve a samak te chuan rambong paten an hria ang an tia rambong paten elks ten an hria sangalin an hria sakhin an hria tin an soi thla zela sakhi te chuan kan hrilo sazupui ten an hria tin an lo chang vele a sazupui ho chuan an jinga sazupui pakhat chu ko bik an nei ta a hemi hian min hril an tia chuta bodhisatta chuan kapu khovela ke chhedon ti chu adikem tin a han zota sazupui chuan o kapu ka hmualom tin a lo changa sakei baknei chuan chumi I hmu chuan nangkhoi angai om ti in a zota sazupui chuan tuifin riat bula kom kapu pam tele vilwa thingkung te an tawna hmun pam hnai te vilwa kung bula an omna hlim hnuaiah chuan kalo bok zala he khovel hi ke chheta sela ke hi khoi ange ka kalang ti te ka ngei to a chuti lai tak chuan khovel ron ke ri chu ka hreta a ka tlan chheta ni atia
saki bak nei chuan chu vilwa thei min chu vilwa thei min chu pam hna a atlak pa chuan a ri tu panga chu wang chuan he sajupui hian khawvel a lo tawp dawn ta ngain a tlan chhia ani nge yang thudik chiah chu ka zawng chhuak dawn ani a ti ril rua chuta ramsa te chu hnemin sajupui hi ka hruai anga khawvel chu a tawp dawn tak tak nge tak tak lo chu a hmunah nge ka va en dawn ani ka lo le hma lo chu hetah hian lo awmang chu atia sajupui chu a hnungah chuan a chuan tira sakei bak nei te tlan chak thin ang ngeia chak chuan a tlan ta pam hunah chuan a ngah pa chuan i thil sawi awmna chu min han hmuh rawh le atia sajupui chuan ka ngam lo ni ka lalpa a lo tia sakei bak nei chuan lokal rawh hlau su atia sajupui chu vilwa thingkung bula a kal ngam si lo awang chuan hla deuh tak atang hian a piah leh deuhah khan ka pu chulai chu thawm rap thlak deuh ka hriatna hmun chu ani a tih pah chuan a chang khatna ka chenna hmun nge ah chuan thawm rap thlak taka ri dup ka hria a eng thil nge nih ka sawi thei lo engin nge thlen tila ka hre thiam lo tih in a cham nawn le a sakei bak nei chu thu a hriat ve leh chuan vilwa thingkung bulah chuan a va kal hnaia pam hnuaia sajupui lo bawhna hmun pawh chu a va hmu a vilwarah hmin pam hnah chunga tla pawh chu a hmu bawk a chung a thil hmuh te wang chuan khawvel chu a keh lo tih a chiang ta bawk a tichuan sajupui chu a hnungah a dah leh a sakei bak nei te tlan anga chak chuan tlan le in ramsa ho lo awmna chuan an let leh ta ni an hnelah chuan thil thlen dan te chu hrilin hlau su ang cheu a tia a hlo thawn awm lo zia a hrilh hnu chuan ramsa te chu a kal tir ta hlawm a tih tak zetin bodhisatta chu lo awm lo sela chuan ramsa zawng zawng te chu tuipui lam panin an tlan chiam anga an thi vek awm si a bodhisatta wang liau liavin thihna an pum pelh ta ani chu tuiemaw thusawi wang ngot te tam takin an awi sak awang ngot tein kan chi ai ve ngot tur ani lova ngun tak leh chik zawka ngaih tuahna fim hmang chung zelin kan nun leh kan hun te hmangila chu a fin thlak hle zawk dawn ani kha zawng kha ani e tawp ta